Nangmah i han in en changin i tlin lohna leh fel lohna zawng zawng te i hmu zut zut a. I taksa, i pian, i hmel, i thuamhnaw te khan rual a pawl pha lo ni te in hria a. I lo insit ta ngawih ngawih mai a ni. Hei lo pawh hi kawng hrang hranga inhmuh hniamna tur tam tak he khawvelah hian a tam khawp mai. I chungah mite mit a fuhin an en thap che ni tein i hria a. Mi reng reng mai khan an teh che in a man man khan an judge ta mai che nia hriatna thinlung te i lo pu ta a ni. Chutiang hunah chuan hei hi lo hre reng la, tumah tak takin an judge lo che a, i tlin lohna te kha nangina i ngaihven hluai ang khan an ngaihven ve tak tak lo che a, a tam zawk phei chuan a melh pawh an melh lo che. Anmahni khawvelah chengin an mimal nuna harsatna an neih te emaw, chinfel ngai an neih te chinfel dan ngaihtuahin anmahni tawkah an lo buai ve em em zawk a ni. Insitna rilru zawng zawng hi khawi lam atang mah lo kal a ni lo va, keimahni siam chawp vek a lo ni e. I choka ah ei tur i nei a, i almirah ah thawmhnaw chi hrang hrang tam tham tak i nei bawk a, chenna tur leh zana i mut hahdamna tur i neih bawk chuan he khawvel mihring tlu leh ding awn tel te neih ve phak loh i nei a ni tih hre reng la. I sum bawmah i duh hun huna i hman theih tur pawisa i nei a nih chuan khawvel mi tlu leh ding awn tel te aiin i hausa zawk a ni tih hre chhuak bawk la. Tunah hian i dam a, i hrisel a nih chuan khawvel pumpuiah hian second hnih dan apiangin mi an thih thin dan leh nitin mi nuaih hnih dawn an thih ziah dan te ngaihtuah la. Heng zawng zawng te hian kan harsatna te lam ngawt thlir lo va, mi vannei tak kan lo nih zia te hi min hriat chian tir leh zualtu lo ni se. Christmas a lo hnai ta, he hun puiah hian induhsakna thil pek, gift, te kan inhlan thin. Nang enge mite i hlan ve dawn? I sum sengin thil man tam tak leiin mite hnenah thil pek i hlan dawn em? I sum bawm hai ṭatin Pathian hnena lawmthu sawi nan Kohhranah i chhung lut hluai mai dawn em ni? Kan tih hmasak tur pawimawh ber zawk chu hei hi a lo ni. Kan ṭhenawm, kan leina hnai, kan thawhpui ta nena kan inrem lohna zawng zawng te hi chingfelin inremna saui tan ila. Min delh rit em em tu, mite huatna thinlung kan pai zawng zawng te hi theh thang bo tawh ila. Chutiang thil chu kan ti a nih chuan kan zavai lawmna a thlen ngei ang. Chuti ni lova, huahna thinlung leh mite ngeina thinlung pu ṭun chunga he Krismas hi kan hmang a nih chuan eng anga tam thil pek pe in, eng anga nasa pawhin biakinah lam lam mah ila, bel mawng pawpa tui chhun luh tum ang chauh kan ni ang. Mahni mihring pui hawtu chu tual that an ni. Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang 15. Mi chak leh chak lo te danglamna. Mi chak lo te chuan mite chak lohna an hmuhin an nuih zat a. Mi chak te erawh chuan an thil hmuh te chu inzir nan an hmang thung a. Mi chak lo te chuan mite chak lohna leh tlin lohna te chu sawi nuam an ti em em thin a. Chutiang sawi atang chuan hahchawlhna an zawng thin a ni. Mi chakte erawh chuan mite chu an chak lohna chu sawipuiin dawmkana puih an tum zawk thin. Mi chak lote chuan an mi tluk lo nia an ngaihte chu an thik thin a. Mi chakte erawh chuan an tluk loh nia an hriatte chu entawnin inzir nan an hmang thin zawk. Mi chak leh chak lote hi a hran pahin kan piang chhuak lo va, kan rilru put hmang mai hi kan danglamna siamtu chu a lo ni. Nun nuam lo leh hahdam lo taka min awmtir fo thin tu chu kan mihringpuite hi an ni. Chutiang a nih si chuan mite chu kan dem mai dawn em ni? Ni lo ve, hemi kawngah hian kan thiam lohna leh kan puitlin lohna avang a nihna chin a awm tlat a ni. Engtin nge ni ngai? Kan pawisawitu nia kan ngaih mite hi kan ngaihtuahna chhungril leh hmun leilum ber kan chantir phal tlat thin vang a ni. Chung mite rilruah lah chuan a them te pawhin hmun i chang lo emaw a ni leh nghal ang a. Anni chu an buai buaiin hringnun an zawh chho a. Nang lah chu kar hmasa a inthenawm nu in a tawngkhum dan che kha hre rengin i rilru DVD ah i play nawn tluk tluk a. Tlai a lo nih pawh chuan i rewind nawn tluk tluk reng fo thin a ni. Nimin lawka i bank kalna a counter lo nghaktu chaltlai tak nena i ninhmachhawn dan te kha i ngaihtuah let a, i haw nawn ngawih ngawih ta vel thin a ni. Anni lah chuan he khawvelah hian i awm ve a ni tih an hre zui lo emaw a ni awm si a. I huat em avang khan an muthilh theih loh phah hauh lovang. Heng kan lo ral khat huat leh ngei ve ngawih ngawih te hi kan lo boral palh ta hlauh a nih pawh a, an mittui far khat pawh ti far lo tu tur te an ni. Engah nge chutiang mite chu kan rilruah hmun leilum kan chan tir reng bik ang? Kan natna tam tak min ti hrehawm fo tute hi a nihna tak takah chuan mitena min tihnat vang a ni lo va. A lo dawngsawngtu keimahni lo dawnchun dan hian a zir lo thin a, ngaidama theihnghilh a, delete zui ta mai lo hian kan rilru khawl bawmah lo khungin kan lo save ta thin a, kan hman hun apiangin kan hai chhuakin kan play nawn leh ta fo thin a ni. Chu chu kan tih loh tawp tur a ni e. Nun nuam zawk leh hahdam zawk i lo neih theihna tura thil pawimawh hmasa chu nangmah leh nangmah kha lo induat viau la. Mite chunga that i chhuah hma khan that lo chhuah hmasa phawt teh khai. Mihring te hi kan hriat loh hlan hian keimahni chung ngeiah hian kan lo rawng viau thin hi a lo ni. Mitling lo leh engmah lo mai ka ni tiin mahni inhmuhniam zawngin i rilru kha awm tir reng reng suh. A thim leh negative zawngin i chungchang thu kha sawi ngai hauh suh ang che. Ka hmel hi chu a tha lo ve thlawt a ni, ti suh. Ka pian hi a van nalh lo tak em, ti suh. Thuamhnaw ka nei tha ve si lova, mite lakah ka inthlahrung, ti suh. Ka mawl, lehkha te ka zir sang si lo, te ti suh. Ka ra thei si a, tumah zah ka phur zo ve lo, ti hek suh. Kan rilru put hmang ang ang hi kan hlim leh hlim loh, kan mood siamtu ber a lo ni reng mai hi a lo ni a. Mite min hliamna aiin keimahni leh keimahni kan inhliamna hi a lo tam fe zawk reng mai a lo ni. Mi zawng khum lo mah ila ka hmel a tha, ka pian a nalh, ei leh in tur ka nei, chena in nuam ka nei. Ka neih chhunah leh Pathian min siam danah hian ka lungawi e, han ti keuh zawk mah teh. I rilru put hmang i mood zawng zawng a dang zar mai ang. Ngaihtuahna thim, ngaihtuahna tha lo leh hrisel lo lo kal thin te kha i hneh a, i hmeh mih zel loh chuan nun pik leh rit takin i awm reng ang a, i dur khup reng mai dawn a ni. Ngaihtuahna hrisel lo zawng te kha a hriselin han thlak vek teh khai. Chu duhthlanna chu i thenawm nu, i thenawm pa in a siam sak thei lo che. A ti theitu chu nangmah chauh kha i ni. Huat i nei em? Ngaidam la, theihnghilh daih rawh. A hahthlak mai mai. Hawtu che i nei em? Haw let ve kher suh. Mi huat hi mahni inhremna mai a ni. Miten an rel che em? Ngaihuain rel let ve kher suh. I lu chunga sava thlawk tur chu i dang thei lo va, mahse i lu a bu an rawn chep tur erawh i lo dang thei a ni. Chutiang chiah chuan miten i chunga thu an sawi danah hian thuneihna i nei lo va. An ka a kuak chhung chuan an duh duh an sawi thei a ni, hup sak theih an ni lo. Nimahsela, i thinlung chhungrila bu an chep erawh i rem ti lo thei a ni. I lo ngaihhuah a, i lo rel let zek a nih chuan i nunah bu i chheh tir tihna a lo ni ang. Chu ai chuan puitling takin thil awmzia sawipui mai hi a tha zawk ngai. Nula pasal zawng mek te hnena thu rawn. Duhthusam pasal tur zawn hi thil harsa tak mai a lo ni. Tlangval hmel tha tak i hmu hlauh mai a, a lerin a thluak a thawl em em thung a, mi fel tak leh innghahna tlak tak tur i hmu a. A hmel chuan Sanden muanga hmel chhunin a hmel tha lo leh thung si. Tlangval fel tak mai, biang biak nuam leh mite ngaihsak thiam tak i hmu a. Mahse, zu in mi leh damdawi ti thin a ni. Zuk leh hmuam, ruih theih thil engmah ti lo i tawng leh a, mahse a khirh nek a, a bula awm nuam i ti lo leh si a ni. Tlangval hausa i tawng a, a chapo er a, tlangval rethei i tawng leh a, fel hle mahse, fel hle mahse, sanpiau hawpna tur nei tawng tawng chauh khawpa rethei a ni leh thung si. Tlangval duhawm leh kawm nuam tak i hmu a. Games khelh bak tih vak a nei lova, a puitling lo i ti a. Tlangval thawk rim tak i hmu a, hna a thawh nasat em avangin i tan hun a nei lovin a buaisan reng mai che a ni. Lehkha thiam tak i tung a, ni hnuaia thil awm zawng zawng hria niin a inngai a. Lehkha zir sang lo i tawng leh a, a thil hriat chhun chhun te dik ber nia inngaiin inhnial a inpeih at reng mai zel a ni. Hei hi a ni, hringnun chu famkim lohna khawvel. Duhthusam pasal zawngtu nang nula ngei pawh kha i fel famkim bik hauh chuang hlei lo va, famkim lo chung chunga inkawp rem theih dan formula hi kan zir a lo ngai a lo ni e. A eng zawk thil thlir. Kan ngaihtuahna a dik hmasak phawt chuan engkim mai hi a tluang purh mai ni. Ngaihtuahna dik chuan thil lawmawm a hring chhuak chawk. Vawiina kan rilru put hmang hi naktuka kan awm dan tur hriltu a ni. I ngaihtuahna kha veng uluk hle la. Pawn lam thil te hi i thunun thei lo a ni thei e. I rilru erawh i thunun thei a ni tih theihnghilh suh. I ngaihtuahna kha thunun tlat rawh. Chuti lo zawng, ngaihtuahna tha lo pui pui khan a thunun bet nghet tlat mai ang che.